Movie Plus channel kan lau let let ta voina kan movie recap tur chu Wonderful Nightmare Korean movie kumsang ni som panga a anti chwa kha ani a khongain like subscribe le share te khamilaw me sakve chau donia athon thua kan lu ma in vo in ni nuam ta ka in man chau the nan ti Movie Plus chuan kan du sakna kan hlan a cheu movie in chan na chuan me chenau pang yinu alo langa anau sen lain apain athi sana anau pan lain anuin athi san vele bok chuta chang chuan midanga in ngat lawin mi hlotling tak ni atum chhauta a sin dot lia chuan lawyer hlotling tak alo ni to a case har sa tak taka te chuan ne na changin sumtam tak a hai lut boka alar po alar hle ni khat chu HK Group Chairman House tak chuan afapa pongswal case or tana din sakturin roi atuma yinu chuan thil ti swal tu jok anni ti shereng ma se sumtam takawang chuan alo poma child an nei chung chuan pongswal tok tu chung te hena anin hnu do lau chuan an fanu ti hning chiat saka awauzuya chumia wang chuan anin hnuk dok ta a chairman chuan zanria akil puya chuta nadang lau pele in slum area a chuan asum do na zau adu a chulai mun chu thian fai turin adu ani car man tau takle VVIP platinum card te chu a offer zui ngal boka yinu chuan alo pomve mai bok a car thar chu khal chuakin anule pa te share reng na hmuna chuan akala a ho konga chuan zo te chu konga alo lang thuta balance hlawin tlak dal na chu asu zui ngal sin dot lia chuan yinu chuwan rama alo har chuak lola receptionist bula chuan vakalin a birth card chu a hmutira receptionist chuan lo endikin ti swal pal a thule ani chu kum sang ni som nga palia chau athi tur thu alo shila vanrama and director Mr. Kim nena chuan reportin yinu nena ti swal pal a wang chuan thupa a choi ngala Mr. Kim chuan housewife kangi anga khosaturin atia yinu chuan laudu lauviau ma se Mr. Kim chuan khovela alet le theina kong chun ani thu chu ashila yinu chu apartment pakhat middle class family zinga chuan lo har chuak lolin dar thalanga alandan a hmu te chuan a aw chiama a pasal sangwan a hmu chuan a aw ring sawa ani nei thalak a en chuan kangi angin anung tak tak don ani ti chu a shithiam ta nupa te chuan fa pani nein a upa jok chu mei chitlei rol hanul mi in anaw jok chu mi panau pang haru ani ti te chu a she chom zela haru chu bus station a school culture chu awathla a ina alet le don chuan kangi thian te chuan part time job turin an shwai luya hemi hian kangi te chung kori thei zia chu atar lang pukani a thian te chuan kumsom pariat lek ani laya a pasal nen ani nei dan te chu anon soi chuaka yinu chu makti wangin bathroom a atlan lut ngal Mr. Kim chu ron in lanin kang nun dan chu thak lo turin acha a yinu chu dora te chuan e tur tui nai tak tak chu thangin aman pek atum chuan asumin alo dai lawa zana chuan sangwan chuan anupui chu ti hlima mutpui atuma yinu chuan laudu lawin kumtling lau meichia anei awang le fanei tura anor lui thu te chu lawyer ang mai chuan asoi zat zata sangwan chuan mak ati hle living room lama chuan muturin ain sun pheya atuka chuan a apartment hluya chuan kalin a VVIP card don chula in thomhnoman tau tak tak lein a bazara poisa pek atum chuan karta chuan kang hming jok chu alo lang tlat mai cashier chuan ring helma se akaltir ta a sanghuan ina alo ho chuan kumtling lau nupuya ane awang chuan pui ati thu asoi ve a ma se thenrim takin anupui yinu jok chuan nei tura anorwang ani thu asoya room atanga aron chwa chuan anupui thomhno le man tau tak tak te chu aron la chwaka chuti lai tak chuan police lokalin yinu chu anron shwai chwaka police officer chuan yinu chu VVIP card ta ruwa apua ma se apasal chu ron ding chwakin lawyer ang main dan chungchang chu aron soya heta hian sangwu chuan school in anga ankal thule poisa an nei lo awanga drop out ani thu te chu asoita a sanghuan chuan ani the em awangin kang chuan VVIP card aru a angaya
officer ho te po chu an shil hai em a evidence chatok tak an nei lo awang chuan an kaltir le ta a chumi hnu chuan sanghuan chuan anupui chu ngai zong anei le nei lo azota ani chuan anei lo thuwa achan hnuwa chuan aluwa atwaya yenu chuan tuman chu tianga an lati ngai lo awang chuan nuam ati hle mai Mr. Kim chu lo lang le in Dakar somli pariat chunga nupa in mangai takte nundan ati chiat awang chuan a hawa chungkwa a chuan hlimna a thlen lawani chuan khovela tanga a hruai chwa le tur thu a shila sin dotlia chuan sanghuan chuan inu chu district office party a kalpuya asoma Mr. Kim athu soi shereng chung chuan kalve chu atitlu a party na chuan anun malama ain chei thin angin ahan in chei vela apasal ponnal atihle chief district nena chuan in mel shatir na nein chumi hnu chuan an pathumin khun khan takin an ti zuya sanghuan chuan subway building sak chu tha ati thu asoi lai chuan boss choi chuan lo pumpui lawin chumi ai chuan footpath siam chu an tan a hlok jok tur thu asoya dinner an kil ho lai chuan yenu chuan apasal chu lo supportin building chu mitam takin an chhor jok arin thu te asoi ve a chu chuan choi chu ti thin urin an hodon chuan awa hmu a sanghuan chuan ama chan turin anupui aron shwai ni te in asoi khum vela sanghuan chuan enga ma ngai lo ma se choyan anupui chu ui chau tia aron kau ta ka chuan sanghuan chuan ain sum the na chu hlawin a hmaya tak awa neksia a anu pa chuan bara zu an induna sanghuanan choya thu soi te zinga anupui chungchang ti lo khachu ngatan ma angai lo thu te re theiviao ma se achung ko hlimnan chuan engpo ahwam thu te asoya chuta chang chuan yenu chuan tlemin arel ru athak ve chanta a inan hole hnu chuan haru chu yenu bula chuan mu in nget takin akwa a yenu chuan lapo vak lo ma se alo kwa ve ta thawa atuka chuan afanu chuan skula pocket money tur chu adila masela bazar be khau chu thlefel masatura ti chuan poisa amamo awangin thenrim takin athlepa ti chuan poisa tam tham tak chu anu chuan apeta a abial pa kyung chuan hanul chu achung te omlo hlanin an ina chuan ashwaya hanul chu kis atum chuan alo du lawa chuti lai takin hanul chuan inchunga chuan camera thu ruk chu mu in a champa camera keng chu a muzui ngal boka lauthong takatlan chiat atum lai chuan asama kyung chuan alo cham mana sin dotlia chuan hanul chu mataka lo ho in room kongka chu akhari pura yenu chuan afanu omdan chu mak ati hle mai ruma chuan vakalin hanul maivung le duk thwa te chu a muin thil thleng chu azot ngala hanul chuan engkim alo shil veka atuka chuan yenu chuan afanu chu principal officer shwayin kyung le a lawyer te chu an lawm ve boka yenu chuan kyung a shem the na dan te chu asoya kyung lawyer chuan engma lobeng khon lawin yenu chu poisa la a thubai chu ti top turin ati a yenu chu bathroom a vachapin lawyer ani laya diklau taka ache dan te chu angai twa leta heta chang hian movie tira pongswal case abwai puina amiswal kha kyung ani ti kan she theyang hanul chu anubula lokalin poisa an nei lo awangin case chu ti top mai aruta yanu chuan nena an chang nge yang tia shilin afanukut wanin principal ruma chuan an kal le a lawyer phakar tak chuan yanu bula chuan heng thilawang hian kyung chu amwal phauve lo tur thu asuya yanu chuan a phone chu phorin engkim a record vek thu le case chu kal tlang puya kyung chu shemna a mu ngei tur thu asoi chuan kyung chuan kuthak atuma yanu chuan chhuata norbetin ngaidam dil turin atita zoka hanul chuan anu che dan chumak ati in alom hle mai heminia chang hian an chungkwa in hlim takin hun an mang china nikhat chu Mr. Kim chu lawin lanin kare laute nuwa athi tur thu ashil chuan yunu chuan naupang te chu an nu lak sak lo turin angena Mr. Kim chuan ti thei anei lo thu in alo chang ve thunga
sin dang lea chuan Haru chu anunen school achang anlo ho in nikhoshelawin atlua damduina chuan test shang anti hnu in doctor chuan Haru chu in thla chhon thei natna mitlam ngong thei anei thu ashila yanu chuan anu in chutiang natna anei thu le ama kai nge ani ti chu ashe chwaka chumini chuan sanghuan le yanu chuan anfapa anzai mek chu anlo ngaka Mr. Kim chu lawin lan le in yanu chu pon lama ashwai chwa nuwa car accident a athi thwai tur thu ashila kara chuan chulut turin atizuya yanu chuan achungte mangchave phot chu adu thu asoya Mr. Kim chuan alawrem ti a yanu chuan manmo zetin damdoina tlan lutin afanu hanul chu akwa a aswang to anate chu umzui zel turin acha a Haru nena chuan hunrei tak chung akal bausan tur thu ashila Haru chuan anu chu lokir le wat turin acha ave boka sanghuan chu mo in naupang te chu lo enkol chaturin acha nuwa akal ta a sin dot lea chuan yanu chu koma changaron har hlolin afapa Haru chu azong kwal ngala ahma adam doin aom na ate skula le apartment a azon hnu po chuan a hmuzau chuang law sina chuan thlatam tak nu alo lang le a chuta chuan yanu chu inson chwa tumin alo in pick fel meka thalak pakhat chu hmuchwakin ta chuan anu le pa le ama chu ahmuwa apa mel ahmu voi khatna ani boka ahan enchian chuan Mr. Kimachu apa alo ni reng ti ashita a apa thina hmun chu New Zealand tia ainzia awang chuan New Zealand na apa thlan to tura kal chu atum ta a atuka chuan khona a achunna azon boy lain sanghuan hanul Haru te chu ahmu a ma se in shatir atum chuang law Haru chu engwanga New Zealand kaltum nge anni awazo chuan tharei lo te liam ta a anu in athi san awanga andreru ti thoveng tura kaltum anni tho chu alaw soya atop ta